thang sira le thang zaya la siri le la sari ama sa in mizo thon thu kata kop choi tuang ni chan na hi awm meu lo ni in alanga he thon thu ero hi chu tuang ni ta chan chin ani thunga han soi zau deuh hlekila gemini zodiac sign phiremo u nau chin chiana ta na man rem chang tak mai ani a thang sira le thang zaya hi ral don le tum chingi chuan papa pahnih an neya an ni u nau hi pathian chi le mihring chi thla pol an ne wangin an hmel tha ve hle a an lo puitlin hu pe chuan mihring te a in fin na le rem hriat na mai ba ka pum ruwa thlengin an lian hle maya an ni u nau hi au pa jok chu thang sira ani a anau pang jok chu thang zaya ani thunga an lo puitlina ngai zong nei an lo du ve china pe chuan mihring mai ni lo van chunga cheng pathian chi te hial in an lo hmel hriata an nu le pa te wang chuan pathian nu te pawh chuan an iai bik mai ni lovin an ngai zong ve hial hloma an nu le pa te zara van chung sanga an nu te chen na chuan an kal pawa pathian chi nau pang jok te le pathian chi nula te nen pawh an in kom fo thina ti chuan kum alo vein an ni pawh puitling a chiar an lo ni ve ta a chu tiang hun alo thlen chuan an nu le pa te rual ni lova an ma ani nge ya len chhuwa an tum ve ta a ma sela he van chunga an lon na hi an nu tum chingi thil ti theina wang chau ni in a kong pawh ani chau chuan a hre thung van chunga a kalna chuan pathian chi tam tak te nen in kom ho thin ma sela kom bik le hmel du zong u nau nula hmel tha tak mai la siri le la sari te an neya an ni u nau pawh hian thang sira te u nau hi an hmel du in an ngai zong ve tho boka ti chuan rem ruatin an ni u nau ten vana an lon nan van chunga tangin rangkachak angmaya tle siau mai hrui nalh le lian tak hi leilama la siri te u nau chuan an thlak ta thina thang sira te u nau hian an kal dawna piangin hla an sa a ti chuan la siri te u nau chuan an ngai zong te tan hrui chu an thlak ta thin ani thang sira te u nau hian an khua le mi te hriat an hlo wangin an khodai a an huan mun re le biru deuh lai chu van lon nan an hmang thina an len dawn apiang hian hlanal tak mai la siri le la sari tukba leila ron thlak la thang sira uai chho na ne thang zaya uai chho na ne ti in chu tianga hla an sak ve le chuan an chung zon van boruaka chuan leilam panin chhum a ron bor thla tup tupa thli a ron tho deuh vuai vuaiin leichunga hna thel ro te chu boruaka a leng dar chum chum boka chu ti lai chuan van chhum jing chuai atang chuan rangkachak hrui sen le mawi tak mai hi a ron in thlak ta ruai ruaya chu vel le an u nawin an uai chho ta a la siri te u naw chuan an kai chho thina vana chuan hlim takin an in kawma an duh tawk an len hnu chuan la siri te u naw chuan hrui an bol chuan an khai le ta thin ani chu tianga van lama an lon thin chu an lon na pia lok ngo hmun a cheng bak bum te pu hian alo hmu thina van chunga a lona pathian chi nula hmel tha tak tak kianga kal ve chu a chak ve thin hle a ti chuan ruam hman na siamin thang sira le thang zaya te u nau kal hma chuan a tih dan angin tih ve a tum ta a awt hum pui hian la siri le la sari tukba leila ron thlak la thang sira uai chho na ne thang zaya uai chho na ne a han ti hlut hluta ma sela la sili re la sari chuan thang sira le thang zaya te o ani lo ti an hria a an hrui chu an thlak du lova hrui an ron thlak du tak lova chuan bak vom te pu chu a ngui ruaya ma sela van chung nula te amit thla a cham reng si a kal a chak tel tela nileng zan khua in van chunga kal dan tur ringot a ngai tu ta reng ringot maya a tawpa chuan a hre chuak ta ram hnuai fian rial taka cheng mei thai pitar doi thiam ang maya mi natna te dam thei hnim dam doi siama ama a zai vak vak thin chu pan a tum ta a chu pitar te chuan van lon dan chu a hriat ngei a ring tlat ani
tichuan a in chei dang lama hlim takin Peter chen na lama chuan a tlan liam ta a Peter te chen na ava thlen chuan a thil duh te chu buai nuai hian a soi zut zuta ngun taka bakvom te pu tu soi angai thlang hnu chuan Peter te chuan thang sira le thang zaya te ek e yanga an zun tlem te in bok la tichuan an o ang ipu anga van chung nula te chuan an hrisang lawang che a ti a bakvom te pu chuan uak tuar tuar chung chuan chumi lo chu kong dang om loem ni ti a zo chuan Peter te chuan vin zet hian om lo i du anu kalma lek la ti nia a lo ti treng chuaya lau tak hian bakvom te pu hi Peter in atang chuan a zuang chuaka atlan ho ngal ta wangwanga ma sela ti ngai na om chuang si lo thang sira te u nau van lon chu ngui tak hian a thlir le ta dau dau maya a to pa chuan khoi nge van chung nula kianga om theina ni phot chuan ti in thang sira le thang zaya zun le ek them chu ten tak chung chuan a in ta a ti chuan thang sira te u nau kal ma chuan a kal ta wata van lam hoin a zai le ta a lasari tukba leila ron thlak la thang sira uai chhouna ne thang zaya uai chhouna ne lasiri le lasari te chuan chu o chu thang sira te u nau o nge ni in an hria a an lo hai ta a an hrui chu an juk thlak ta a lei a thlen ma chuan bakvom te pu phur le uai man lo lau lu tuk chu a lo zuang vak vaka a lo uai ve ta chota an han hnu chho chuan rit an ti ta hle maya thang sira le thang zaya an ni om lo mange an varit ta em ti chung zel chuan an han hnuk chuaka van chunga an han hnu chhuah chuan thang sira te u nau ni lovin bakvom te pu ani ti an han hmu chuan lasiri le lasari chu an mang ang ta hle maya ati tlak le dan tur an ngai tu le ta hala nima sela chu tia an han om khom ta ka chuan an han in kom ve ta te renga ti chuan van chung chhum thiang hlim tak tak mai zam chuai kara chuan an in kom ho ta a bakvom te pu po chu a hlimin mai ma nge ya van chung nula mel tha le vun no lutuk mai te kianga om chu engma ngai tu na chang po hre lo hian a khi sui renga lasiri chu bakvom te pu si che ta thu in azai ta hler maya tol ro bakvom te pu van tol dep ro kana vizal na bove a han ti a bakvom te pu chu engma ngai tu lovin a tol hruta lasiri chu an kha tokin hla chu a sale thina ani po chu a tol le ta zela a to ba chuan van atang chuan a tol liam ta a an thut na la ya van chhum zam chiai awang chuan bakvom te pu chuan a sir vel engma a mu thei lova an hmalam hla deuh taka in ro pui tak tak le ngo cha pui mai moi tak tak te lo chu lasiri te chuan an om na lai chu kabeng ti tlukin an hre chianga bakvom te pu thun na bul chu leya tlak theina kophial in a ko huai ani ti te chu wang chuan bakvom te pu chu tlak tir ngei tumin thut mun an rem ani renga boruaka chuan a tla thata vona ma sela thli atam em wangin thli chuan a len koina sa ngei mai a to pa chuan ngom hun cha taka hian a tla lut taroya chumi hnu a chuan thang sira te u nau chuan hla an ron sale ta a nima sela lasiri te chuan bakvom te pu ani le ang ti an hlawa hrui chu an thlak du talowa van chung sang atang chuan kan thlak nuam lo bakvom te pu uainan chuan ti in an zaya an omoi tak chu van boruaka chuan a tham vel chiaya lasiri te zairi an hriat chuan thang sira te chuan kan ni love keima ni kan ni ti in an han chhon thina ma sela an ti sual le an hlo wangin hrui chu an thlak du chuang lo chu tianga voi tam an ti po a hrui an la thlak du lo wang chuan thang sira te chuan kan lo kal in phal lo ve mo keima ni kan ni le ni lo in la hria ang in kianga kan ron le ngai to lowanga kan ho wangwang amai ro chu kan ho ma in bakvom te pu nen mei kan han in khuk sia kanga kan mei khu chuan van a ron thlenganga bakvom te pu mei khu ero chu luidunga azam dar chum chumang an ti a
tichuan an u nau chuan an awmna bul a ngaw chhungah chuan lutin bakvam te pu chenna chuan an vakala ani bakvam te pu chu van atanga atlakna awangin alo insawhna viava a taksa te chu a pilh pheng phunga an u nau chuan an phih lawpa an van lawnna lampan chuan an hnuk ta hroih hroia tichuan an sawi ang chuan mei chu an han in khuk siak ta a bakvam te pu mei khu chu luidung velah chuan a zam darh ta chumchuma thang sira te mei khu erawh chu a tirah zam darh mahse a sang tel tela van lamah ding tak hian a khi chho ta deuh a chutia mei a khuk zawh chuan thinrim tak chungin an chhuaka an kal bo ta a lasiri leh lasari te chuan thang sira leh thang zai te mei khu an hmuh chuan an sawi ang ngei chu alo ni ta si a an in chhir in pawh an ti em em mai a an mahni tur chuan leia an chuk thla ve ta thunga tichuan an kalna kawngah chuan an ve ta zela thui tak an tlan hnu chuan an lawm rual hi an va hmu a an hnenah chuan khata lawm rual te u thang sira hmu chemaw thang zaya hmu chemaw an han ti a an ni ho chuan lo changin a hmuh chu kan hmu na a mual aw khum khum mual pui aw khum khum thang sira aw lang lang thang zaya aw lang lang an ton ar chang phe ngeuh ngeuh an lo ti a chuti chuan lasiri te u nau chuan mual an liam daih tawh tih an hriat chuan an leh tangat ngata mual sarih chu inzawn thliai hian an han thlira an kal liam tur ar chang tawn phe ngeuh ngeuh chu an han hmu ta a theih tawpa chakin an leh tangat ngata bakvam te pu chuan hnung lamah an ni chu alo ve zel bawka thang sira leh thang zaya chu an in an thlen chuan pumah thir cher turin an kala lasiri leh lasari pawh chu an lo thleng ve thuaia lasiri leh lasari chu an hmel tha em em mai a an in thuamna te chu a mawi in kawr tha tak tak an ha a pakhatin rangkachaka chei puan a bia a pakhatin rangkachak thi a awra ngun nalh tak mai an bun bawka lasiri te u nawina thang sira te in an rawn thlen chuan sum hmunah hian pitar pakhat hi a lo thu a thang sira leh thang zaya kan rawn zawng ania tiin an han bia a chu pitar chu mit del ani a thang sira te pa ral dawna te lama an pi ani lasiri leh lasari chuan a mit chu an deh saka tichuan a mit del chu a lo meng leh thei ta a inah chuan amah chauh chu a lo awma rapa thingtlem te awm chu ai khatah siamin an chem alh sak ta a thang sira leh thang zaya puma an awm chu naupang an han ko tira thang sira leh thang zaya kha lo hawrawh se mi khual kan thlenge an han ti tira an ni chuan khual chhia nge khual tha mi eng ang nge an nih an lo ti a naupang chuan khual chhia an ni ang pakhatin ngan sap a bia a pakhatin belwal a awra tuna tiin tlan liam pa in a chhanga ngai tu amang leilovin chu tiang mi te chu tai fe leh bapil te kha lo ei tir sela not chuak leh mai rawh se an lo ti a tichuan naupang chuan an sawi ang chuan a hrilh leh ta a pitar chuan lasiri leh lasari chu tai fe leh bapil te chu a ei tira a lo hnawt chuak leh ta a chutiang thil pitar an tranpui zawkina a hlui ai mah chuan thang sira te lo tih dan chuan lasiri leh lasari thin a ti ur em em a pitar thil hlui pawh ei duh lo chuan an chuak leh ta a an kal dawn chuan thang sira leh thang zai te pi mit del an tih var sak pawh chu an tih del sak leh ta a an kal liam hnu lawk chuan thang sira leh thang zai thir cher zo chu inah chuan an zuk haw a an pi hnenah chuan tute nge kan mikhual te chu tiin an han zawta ani chuan lasiri leh lasari an ni a in thu ang khan tai fe leh bapil te kha ka pe a ka hnawt chuak leh tamai ani kha a lo ti a chu thu an hriat chuan thang sira leh thang zai te chuan pawh an ti em em mai a an kalna lamah chuan an chhuaka an zui ve leh ta thunga thui tak kawngchin hre zawk chuan an kalna lo lama a lo tlan khalh leh a
lasiri le lasari kalna tura chuan an hmuh ngei tur hian dar tawn suka alo changa an in phun su ngeuh ngheva an kiang an lo thlen chuan lasari chuan ai ka u e a he dar tawn suk te hi la tamai ta nge ka ti a han ti a lasiri ero chuan thang sira te an ni a ring tlata ai ka na vi thang sira le thang za ya an ni ange ti in la ga phal lova la lovin an kal san ta a kong koya an liam ve le thang sira le thang zai te chu mihringa an in ti chang le a ti chuan an lo tlan khat le ta a hma ang bokin dar kong chil a an lo chang le a lasiri le lasari kalna tur kong sira thing za ta chuan an lo in bang le a chu lasarin a hmuh chuan ai ka u e a he dar kong chil te hi la tamai ta nge ka ti a han ti le a u chuan ai ka na vi thang sira le thang za ya an ni ange a ti le a an kal san le ta a an kal tak vel le an ni chu mihringa bok an lo in ti chang le a hma ang bokin an tlan khat le ta a dar ben vona an lo chang le a lasiri le lasari kalna tur kong sira thing bula hian an lo in bang le a lasiri bok chuan lak le tumin ai ka u e a he dar ben von te hi la tamai ta nge ka ti a han ti le a u chuan ai ka na vi thang sira le thang za ya an ni ange a ti le a la lo bok chuan an kal le ta a thang za ya chu an hmalama tlanin khodur na sa tak maya hian a lo changa rei lo te a ruwa pui van on a sur ta a lasiri le lasari chu ruwa chuan an an hu hrepa voti chuan an khur tamaya thang sira chu khampu hul phianga hian meya a lo changa a lo vam hiam maya chu lasirin a hmuh chuan a u hnena ai ka u e a he mei pui a tha hi ai tamai ta nge ka ti a han ti le a u chuan ai ka na vi thang sira le thang za ya an ni ange a ti le a khur bau chung chuan an kal pel le ta a chumi hnu chuan thang sira te u nau chuan lasiri te chu an tlan khat le ta a thang sira chu tui puya changin a tui chu a lo in ti lian viau maya thang za ya kha dar leilon thataka a lo chang thunga tui pui chunga chuan a lo in do kai zar maya chumi hmun chu lasiri te u nau khan an va thlenga lasiri chuan dar leilon chu zo atan a i te me ma a u hnena chuan ai ka u i hei dar leilon a tha zo tamai ta nge ka ti a han ti le a u ero chuan thang sira te u nau an ni arin awangin dar leilon tak maw i chan thang sira le thang za ya chan ro be ye ti in a chang thunga chu lui chu a helna an han zong chiam thina nima sela an hmu zo ngang si lo ti chuan kalna dang om si lova chu dar leilon chu zo an tum ta a lasari kha chuan dar ben von a te an lo chan khan lak zel a do wa a zo kai maya chumi hnu chuan a u chuan a han zo ve le ta a ma se a leilon lai a thlen don ve le leilon chu a uri ta thot chim mai dona alan awang in a zo zel ngam lova atlan kir le thuaya chu tiang a lasirin a zo a phianga chim mai dona alan zel awang chuan anaw lasari chuan ka po mayang che ti chuan kan zo kai thei mayang a ti a ti chuan a u chu a pota a dar leilon chu a han zo le a alai an thlen chuan a uri le tuara leilon chu alaya a tliak ta a an u nau chuan an huai tuya chuan an tladun ta a lasiri chuan tui chu a hlewa reilo te a hleu kai thuaya vau kama chuan a thu a u ero kha chuan a hleu kai ve thei talova anaw chuan a u chu awin ka u hleu ro a lo ti thina ma sela tui chuan a u chu a len zela anaw chuan vau kam atang chuan a zela ma se tui lian chuan a u chu a len zela hlataka a len bo ta anaw chuan trap chungin zela
ka u hleuh rawh ti in a tlan zela tichuan a u chuan a tlan zela a tawpah chuan u lewah a chang ta deuh a ka u hleuh rawh a tih chu hram nan a hmang ta a u leuh a ti hlen ta ani tin chumi hnu chuan thangsira leh thangzai kha mihringah an lo chang le a tunah chuan lasiri te an awm tawh si lowa mihring nih pawh a nuam tawh lo ve thil dangah thangsira chuan nang hi e sialpa ah i chang anga kei hi e sial nu ah ka chang anga kumtin i budun rial ang aw a ti a thangzai chuan ka duh lo a lo ti thuai a thangsira bawk chuan nang hi e arpa ah i chang anga kei hi e ar nu ah ka chang anga kumtin i khuang dun rial ang aw a ti le a thangzai chuan ka duh lo ti bawkin a lo chhang le a u chuan ran chi hrang hrang chu a han sawi zela a nau chuan engah mah chan a duh lo zela a tawpah thangsira chuan nang hi e far tuah ah i chang anga kei hi e vau be ah ka chang anga kumtin i vul dun chik chek ang aw a ti le a thangzai chuan aw le a lo ti a tun thleng hian kumtin in far tuah leh vau be chu an par hun a in ang ta fo ani thangsira tuipui a chana a luan na mawng lamah chuan lengkir sang tak mai a awm a chu lengkirah chuan tui chu a in khawh thla sunga chu lengkir hnuai lawkah chuan rulpui lian em mai hian puk a nei a chu puk atang chuan nitin vak chhuakin khawthim dawnah a tleng lut leh thin a chu rulpui chuan nitin deuh thaw hian a awmna bul hnai khua phaizawl hmun nuam tak chu belin mihringina lo atana an neih thin lam hi a panzia a chu rulpui chuan mihring nula hmel tha tak mai an lowa kal thin hi a thlir nitin ziah mai thin a mihring tan chuan amah chu hlau awm leh huat rawn ani tih pawh a hria mahsela mihring a thlir mek nula erawh chuan chutiang rilru a put ve a ring phal lo thin a chhan chu amah ina a hmangaih em vang ani tichuan a tawpah chuan eng pawh huamin a nih turin chu nula fehna lo lamah chuan a tleng thlata ruak a lowah chuan tumah a hmu lova thlam lamah erawh chuan hmeichhe zai rilauh hi a hre thung a tichuan zawi muangin thlam lamah chuan a tleng chho ta a a rin ang ngei chuan thlam chhungah chuan nula chauh chu a lo awm a hlau a nekin tichuan hlim taka inkawmin hun an hmang a nidangah pawh leng thin turin an in then ta a thlam a chhuah san dawn lai chuan nula chu a hming a zawt a nula chuan zak deuh chung hian ka hming chu chawng chili ani a tiin a chhang a